Stella, Duata khual chhawn bungkhatna. Hei, in vawk ve kha chhang thei lo si lo titu mipa naupang Jonathan-a chu ngei ru zetin ka melh a, ka thiante an lo nui leh nghal a. A hman hman leh a ka kawna zawngin kan vawk vanga min fiam ziah hi ka lawm lo. Kal mai teh, i pa sap hming ve hu a reu kan ti ngawt a, hu a reu tih hi sap hming a nih pawh ka hre lo. Hey, i pa sap hming ve where are you going? A kut tum min hmuh pah chuan Jonathan-a chuan a lo ti ve leh bawk a. A school kal tur leh keini mau sat tur chu kan inhnial leh nasa viau. Jonathan-a zuam zawng tak hmel put hi sim teh, in vawk pawh a thang uak uak mai ang, Lalnuna'n a lo ti chu chek tlak pah hian Nun dum a ve. In uipui hri tha lo vei ai khan ka duh zawk ka ti deuh hmuk a. Kei aiin u chhungah dum zawk aw a lo ti ve leh bawk a. Kan vai nui leh ta nge nge. Ui leh kel thlun pawlh chu nep te. Aizawl la kal lo inhnial la awm tawk lek a ni, u chhungan a lo ti ve khauh a. Ve ngei chuan tiin kan nui tha hlawm a. Aizawlah chuan Millennium Centre saw nuam ka ti. Kan thianho zinga tawng mawh ber Ruatan a lo tih ve leh phei chuan kan nui hawk hawk a. Nia, keini thian ho hi Aizawl la kal lo vek kan ni a. Film leh thlalak a kan hmuh bak Aizawl hi takah kan la hmu lo hrim hrim. Thingtlang tlangval, thuka baibel, chhuan bak chhuan tur dang nei lo ta chu kan titi pawh ropui fahran lo thin viau. Zothanpuia ka ni a, kan thian ho zingah chuan a zir sang ber ni mai la, pawl 12 ka fail avangin zirna ka chawlhsan zui a. Ka thiante phei hi chu middle school pawh chhuak lo an ni. Ka che chhe thei lutuk hi kan khawmi min ngam tlak zual te chuan Lal Skiwa tiin hming lem min phuah sak nghe nghe a. He ka hming lem nalh fahran lo tak a khawthana thang zui ta hi ka duh lo hle a ni. Private English medium ah class seven zirlai Jonathan-a pawn min han ko leh nghal ngawt pek kha. Kan khua hi thingtlang khaw lian lo tak ni mah se, zirna in hi kim ve riau a. Sorkar school te bakah English medium thlengin a awm ve vek a ni. Kan thian ho ah hian u chhunga hi upa ber ni mah se te ber thung a. Ruata leh kei hi kan ngo deuh a, u chhunga leh Nunpuia hi mi dum ve ve an ni. Ngo zawk nen inchuh chang te hian kan hlimpui thin te a nia. Zirna lamah chhuan tur nei tha lo ta chu a tul apiang thawkin kan inhlawh deuh reng mai nih hi. Kan mau sah tur pawh hi lungle atanga inhlawhna kan hmuh bawk a ni. EX, Bike thlang i khai la ngai ve thin em? Bike vangin nang aia hmelchhe zawk a duh phah vel a ka rilru na tlat. Lalnunan a lo tih chuan, Sawi tawh lo teh a. A hmel hmuh leh chu sawi loh a hming ringawt pawh hriat nawn pawh ka duh lo nia ka lo ti nghat a. Ka ti tak tak a, thiante mah ni se ka bialnu hlui hmanga min fiam fo hi ka duh lo a. Thla hnih chu liam ve tawhin ka hria. Malsawmi nen kan inthenna pawh kha ni e, a bial pathar kha lunglei tlangval a ni a, bike a neih bakah a incheina atang khan khawsa thei ve tak an nih ka ring. Bike nei zo ve lo, thingtlang tlangval chu ka single ter khiau mai nih hi. Kal duh na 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 chu chelh luih ka tum bik lo va, ka kal tir ta kha ka hahdam sawng sawng zawk. Ka thiante hian bike thlang i tiin hming lem an phuahsak ta nghe nghe a ni. Mau sahna tur chu thleng dawn hnai tawh mai la, nia sat em avangin men pawh har a sang reng hle a. Lalnuna sap hla sa lung lung lah chuan a hla thu a pawng sual nasa leh mai sia. U chhunga leh Ruatan a lo sakpui ve leh phei chu rap thlak tak a ni tawh. Chutih laiin kan hawi kual vel a, van thiang kuk mai leh ramngaw hring dup mai te, tlang inkhawh zui chunga chhum var vo mai in phan chuat mai te leh Hriat phak tawka sava hram te chuan mit leh beng an ti tlai a, Zothli fim tleh heuh heuh te lain boruak lum lutuk tur an vawng dai sawng sawng bawk nen. Keini kut hnathawk mite tan chuan hei lo liam a dam lai pial ral hi a awm chuang awm lo ve. Chawhnu lam anih chuan mau pum zahnih chu kan sat tling dawn hnai ta. Lalnuna leh u chhunga inhnial fiamna, i pa ai pawn i dum tiang reng hi nuihpuiin kan sat tleuh tleuh a. A khar tawkin Ruata nen kan va inrawlh ve leh zauh thin bawk nen. Tu dang mah hi kan ngai lo kher mai. Pum sawm vel theuh kan sah leh hnu chuan kan duh tawk ta a. Hmun zawl deuh laiah kan han thu thlan dai a, kuhva hmawm zui zatin meizial kan tan sap sap bawk. E, takin a, nimin tlai khan Hmingtei lo haw sin. Aizawl a ngei niang, a sen no chek leh nghal a maw? An exam zo tawh nih ka ring. Khal pawh khal khawp mai, Lalnunan a lo tih chuan kan en thap a. Hmingtei hi kan khaw high school headmaster fanu a ni. I it leh nghal i lo. I dum ang bawk hian i hur ro ah nang hi. U Chhunga'n a lo tih chuan kan thum hak a. Hmeichhe hmeltha leh nalh bawk si te chu mipa tan te chuan an it awm hrim hrim alawm. U Chhunga i tun thleng a ila tlangval danah hmeichhe i it ve lo niang maw? Nge i dum vang hian hmeichhe hun an it lo zawk che le? Lalnuna nui sung mai chu va han chhe tak. Hetiang an inhnial hi lawm Ruata nen kan lawm thin em em mai chu. Kan inngam laklawh tawh a, kan infiamna thin viau a. Mahse, tumah in kan haw ngai lem lo. U chhunga nen a inkah tawn leh zet hnuah Lalnuna chuan tak takin a hma kha chuan a cher chhe veng reng sia, chuvang a nia, a finger a dik tawp a lo ti. Nun duma ve figure an ti, tuman finger an ti ngai lo, nui chung hian ka ti a. Mi hresual ve te, nui ruh ruh chunga lo tih chuan U chhunga leh Ruatan an hmusit viau a. Min zawt zel tawh rawh. Primary pawh chhuak lo U chhungan a lo ti khauh mai zawng kan thum leh hak a. Ka thiantei hetiang mi hi ni mah se ka hmusitin ka zahpui lo a. Miten an nuih zat ka phal lo vangin an thil hriat fuh loh hrilh hi ka mawhphurhnaah pawh ka ngai. Mahse, ka thiam leh hriat a tlem ve tho hi buaithlak lam deuh thin a ni. He thingtuai hi vawk inthawm nan kan sat teh ang. Haw tura kan inbuatsaih lai chuan kan chawlhna chak lawk ami chu ka sat zui a. Kan vawk vanga min fiam tan leh chiah tihah ka aiah thawt a. Khuai, khuai, khuai tih leh kawng lam pana tlan thlak ka rual laiin ka thiante pawn Ehe, aiah, aiah, a nal tuk tia rak nawk nawkin min rawn um ve nghal a. Kan chawlhna thlang lam mau hmunah kan ri thla zui nawk nawk mai. Khuai hlauva tlan chhe ta na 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 chu kan iptepui ah lai pawh kan hnung a dek zeuh zeuh hman chauh a ni. Ko panga zuan thlak leh kawng sira bawh ka rual a, ka chal leh ka biang thip sa vawng vawng chu dawm chhawk pahin ka si hliam hliam mai bawk. Rei pawh ka la bawk hman lo tia ka hma lam kawng chhak mau hmun chu a rawn ri thla rawk rawk a, u chhung a rawn tum thla ve chiah chuan a beng a tukkhum leh mawng tam a tuai chhawk vat vat bawk nen zawngte khuai bu tawn darh ang ka ti lutuk chu ka nuih a za riau a, ka hnung lam kawng kawi a thawm ka hriat pawi ruat a emaw Lalnun emaw tu emaw zawk zawk an ni dawn tih ka hre chiang. Khuai sehna tur et et vang a niang kawng sirah bawk chung chuan ka nui dir ta tlik tlik mai. Nui insum tak chungin ka hma lawka bawk ve u chhunga chu ka va ko a, a rawn leh hawi rual a, a mit vei lam vung tan leh a na ti hmel ka hmuh chiah chu ka nui phuh thawt mai. Zawnga nui chu nangmah vang vek a nih hi u chhungan a lo ti deuh hmuk te chu fiamthu thiam tak hi ni ringawt. Mittui tla pura ka nuih laiin Lalnuna leh Ruat a rawn phei mek pawh. A hing hnim ang mai hian a rawn ner nang nang a, kawngchhak lam hawi zak zak pahin an rawn hmanhmawng reng bawk nen thang awk chhuak hlim te pawn ang zawk alawm mawle. Ka insum thei tawh lo chu ka nui hawk a, za lo zet an han nui ve te chuan ka nuih bawm a hawlh keh chiang viau. Favang hun ka hman fuh loh ber tum a ni hial ang ka ti. Thingtuai dang sah tur awm reng a khuai awmna ber kher han sah. Haw ang, Lalnunan a lo tih chuan Ruata pawn a thlawp khawp mai. Kan hmai vung lek luk te chu innuih tawn chungin kan la then chak chak a. Kan na tlang a ni ber e. Nunpuia lah chuan khawi lai pi nge rawn tawn bik ni. A samah maimawm ri leh bawlhhlawh a kai nuai mai bawk nen. Lalnun, i sam kha tuai fai rawh. Hau huk nau ban khim te pawh i ang alawm, u chhungan a lo ti leh kher chu Ruata nen kan nui nasa kher mai. Khawi bel a nih kha lang u. Ka Tokyo khing pawh zawn a ngai, kan la haw thei lo, u chhunga bawkin a lo tih leh chuan a Tokyo khing a tlansan tih kan hre chiah. A ram va chal ber a ni bawk a, u chhunga'n meichher a puah zawh hnuah khawi bel bu chu kan han la a, a Tokyo khing pawh kan hmu leh hlauh e. Kan mau sah sa te kan rem fel leh thlap hnuah kan haw zui ta a. In kan thlen meuh chuan savawm khuai no la hawng kan va ang dawn tak em. A bik takin Lalnuna leh u chhunga hian an ang leh zual ngei ang le. Chawlhkar thar a lo ni a, khuai min sehna vung te pawh a reh deuh tawh a. Dam fel viah chu la ni lo, rin aiin a vung rei. Kar khat chhung han tawm deuh chawt kha kan ni a, an inawm kher mai. Tu khat chu vawk chaw ka pek hnuin in ka luh rualin ka pa Bible chhiar chuan Zova, i ni mawiin vawk chaw lo la rawh se tia sawi hmain va la lawk rawh a lo ti a. Miten vawk chaw Ka kawt lai min hmuh leh chuan kan vawk thang thei lo vang hian min fiam leh dawn tih ka chiang bawk nen ka phur teh chiam lo. An ṭam tel hnih min lak kep bawk kha iptepui khan lo a khaw nghal la ka nu hmarcha mal mek chuan a lo ti ve zat bawk a. An ṭam te chu i lak ve nghal mai lo, min tirna tur remchang hi in hre hrim hrim ka ti chiah chu phun phun lo khan va la rawh, thil harsa pawh a ni lo. I phun chiar mai mai, nupui hmu zo mang hlei lo, ka nun a lo tih leh chuan ka chhuak fel der tawh. Ka ni mawi te nen hian kan inhlat deuh vangin khawlai li lai kal tlang ngei ngei a ngai a. Ka pa farnu neih chhun a ni angin kei pawh min duat a, min hmangaih a, min duhsak em em bawk. Middle school a thawk pasal a nei ni bawk a, keini ai ngawt chuan an khawsak pawh a nuam zawk. E, i lo thleng tawh maw, Zopui? Thu rih la, thingpui ka lo siam ang che. An in ka luh rualin ka ni mawiin min lo be leh zung zung a. Zote chu kan va inhmu khat ve, in dam tha maw? Ka pa chhan him a, ka ni pasal chuan min lo ti ve nghal bawk a. Thingpui chu ka in lo mai ang, aw, kan dam tha alawm tiin ka chhang kawp ta ringawt mai. An fate pathum school kal tur nen kan han inchhaih zuai hnuah a pute hian a pitei tur a hmu zo bawk si lo a, Val to lo hla kha in la sak khum tlut tlut dawn nia, nui chunga ka nin a lo ti chu ka ngei ru viau. Hetai vawk chaw chu aw, thenawmte chaw chhia kan khawn khawm a, bucket hnih khat luai awm. Tuikawna khan kawt mai rawh, ka ni chuan a ti zung zung a. Ka iptepuia an ṭam tel hnih lian ṭha tawk tak dah chu rual bawk a. Aa, hetiang em em te chu a! Vawk chu en chung chuan ka nui ringawt a. Sawisel lo khan kawt mai mai teh, in vawk cute rei deuh tawh saw a ṭhan phah ve mai thei sin, nui chunga kan in a lo tih chuan, Kan talh hunah ka ke zi hluai bik ang cheu, tih leh vawk chaw bucket hnih chu kawh ka rual zui a. Ai ai ai, i va han in persan teh nuai ve, vawk chaw kut chungin i ngei ah kha, thui pawh ka kal hmain u Tluangan a lo ti nghal pang mai a. Kawta midang lo thu ve te lah chuan a che skiu thei mang e aw, vawk thanmawh bawk vulhtu Lal skiu a kha ni hrim a tih ang rengin min lo fiam ve bawk nen ka nui ve ta ringawt a, thla min laksak an tum chu ka kal chak sauh a, vawk chaw lah chu ek chhe rih nek leh nghal a, naupang te leh tleirawl ka kal pel apiang te lahin min nuih tha zel bawk si a, min ngamtlak zual te ka tawn fuh chang phei chuan ka van duai a thuah hnih viau. Min tawk zawnga Hmingtei leh mikhual nula pakhat rawn phei ve mek ka hmuh rual chuan ka duh lo kher mai, han pen mai na tur awm bawk si lo. Min rawn hmuh rualin an ni pahnih pawh chuan nui deuh sang leh nghal a, mikhual nula chu chhe lo phian leh nghal. Ehe! U Zothana chu kan khuai awm lo emaw ka tia, i dam tha maw? Kan intawh rual chuan Hmingtein a lo ti var a. Ka dam tha e Hmingte, i dam tha zawk em? ka tih chuan a dam that thu min hrilh a. Kan inchibai zui a, hei i thiannu em ni? kan tih zawm ve bawk a. Aw, thian thar high school miss thar a nih hi. Mamuan, inchibai ve ula, a lo ti a, vawk chaw la kawt reng chung chuan Mamuani chu ka chibai ve mai bawk. In school dawn em ni? Aw, ka pa nuam sam lo deuh a, ka kal chhuak dawn a, zanah lo leng ru aw. Hei, Mamuani pawh hi riak dawn a nia. Hmingtei nui lai chu Mamuani chuan a lo sik zauh a. Awle, ka tih hnu chuan an kal ta a. Kei pawh hmanhmawng reng takin ka kal zui hlawk hlawk a. A chhan chu ka vawk chaw kawh lai hi rit tawh lutuk a ni. Khatiang teh nuaia kan khaw nula hmel tha pawl a sawi kai Hmingtei bakah a thiannu mikhual nula kan tawk ta mai kha ka lawm lem lo hle mai. Tukṭhuan ei khamah vawk chaw ka chhum leh nghal a, ka mitthla a Hmingtei leh Mamuani an cham zui reuh reuh erawh ka hrethiam lo. Kan inhmuh dan mawlh mai kha ka hrechhuak zui bawk nen kan vawk pathum zinga te ber leh chawheh ber Miten vawk than mawh bawk an tih loh leh vawk cute rei deuh vulhtu tia min fiam phah fo na chu ka melh rum ang reng hle a. Ka pa lah hian a thana chawl ri niang, nakinah chuan a la thang ve mai ang a ti thla ngawt a. A thu lo zawk na nana chuan tui lo zet a ka enkawl a ngai ta nih hi. Chawhnu her a ni tawh tihah yma Information Office atangin tlang au kan hria a. Pu Engmuaia ram vahna a chet sual thu leh zawn haw ngaih thu bawk a lo ni. Ka van ning zo zai tawh tak ti hian a ram vak vawi nga kan zawn hawna tur a ni tawh. Zoa, inchiang rawh. Mi tiang a ram vak mi ni lo chung hian a kal lui ve tlat zel chiah. I pa eng a ram vak ve thin hi buaithlak deuh a ni. Ka pa hnang hlain a lo tih chuan nia, a chhungte pawn an khap ve tho chu ka ring a, patling a pumpa, hetiang a buaipui a ngai ziah hi chu a ninawm mah mah tawh a ni. Kan thenawm pa Padeng a rawn leng pawh chuan a lo ti ve bawk a. Ka hne tawh khawp mai, inlak pasal thatna hun pawh ni tawh lo hrim hrim. Mite hi sual duh se sakhi kah tum pawh khan zel a tang tawh ang. Keinin ram vak ve tawh suh kan tih theih chu ni lo a. Mahse hetia khawtlang buaipui ngai a awm fo hi zahna chang pawh hre lo emaw ni? Insiam mawlh mawlh pahin ka ang ve bawrh bawrh a. Ah, mi hriatah te i sawi reu reu ang e. Hetiang hun tak hi lawm tlangval tlawmngai te an hlut lai ber chu Nang pawh tlangval tlawmngai te zinga chhiar tel ve nih tum ran rawh khai, ka pan a lo tih leh chuan ka chhang tawh lem lo. Kan khaw ram buak kha ni miau a, a inhmeh viau alawm. Ka pa leh pa Denga thingpui pe pa ka nun a tih chuan an nui ve mai bawk. U chhunga te in lam panin ka chhuak chu pavalai leh tlangval thenkhat chhuak ve mek te pawn Rambo a zawn a ngai leh tawh, a Silver Stallone lo thin hle mai tia fiamthu thawh nana hmang tawk pawn awm hial reng a. Kan hma hun kan hre lo a, kei ngei pawh hi tanpui ka ngai ve thei tho a. Mahse pa engmawia tanpui ngaihdan hi chu mi pangngai tan chuan zahna tham chu ni tawh a ni. Amah teh hian a vakna thei phian leh nghal a, khawmite tawngkamah pawh hrethiam ve tawh mai tura ngai a nia, hetiang em em hi chu dik lo a ni. A saka aia amah kan zawn haw tum hi a tam tawh zawk ang chu. Engah nge ram vah ve zia eng tluah hi patling ram vak zawn haw ngai fo hi ka hne tawh lutuk. Report ila jail ah tang se kan hahdam mai ang. U chhunga nen kan inhmuh rualin a lo ti ve bawrh bawrh a, za lo zetin ka nui ringawt a. A scooter hlui lam tawh a headlight leh seat bakah a bel theihna apianga black tape hlai chi bel ṭup tawh chu her rem pahin ka Raju thi nuih zat ve ziah suh aw. Bike leh scooty thlen theih chin a thleng ve vek thei nia, nui duh hauh lo hian an ti a. Scooter chhem dawh ka vawikhat hmuhna ka tih rualin kan nui dun leh ta nge nge kha nia. Hmar lam khawdai pana kan inphur ta chu min hmu piangte chhaih leh auh zui kan hlawh nasa. U chhunga scooter hi rinaiin a la chak a, tlawh nun pawh la awlsam viau a. Khawmite pawn scooter chhem dawh tiin an sawi sa thin. Lalnuna leh Ruata te kha venglai li a awm mahni avangin an kal tawh kan ring bawk nen, halpuah motor a chuang ni awm takin kan tlan puak phei pawp pawp mai a. Motor kawngpui atanga kan pen hnuah High School panna kawngah Hmingtei leh Mamuani lo chhuk mek kan la tawk zui leh nghal a. A van hit lo thin tak. U chhung, min lo phur ve! tia Hmingtein a lo fiam leh kher chu ka ngei rup mang e. Sunday tlai kan leng dawn nia, zak map lo hian U chhunga lah chuan a chhang ve zat a. Tunge pakhat zawk kha a ti nghal ruai reng a. High school zirtirtu thar Mamuani nih thu ka hrilh hnuah i news lo thei e kan ti chu duh lo ve lutuk. I scooter chuan lai hmu tan chuan ka duh lo hle mai ka tih zawm leh chiah a. Zawnga, In vawk ai khan ka la duh fe zawk aw. Haw lamai chuang tawh lo vang, a lo tih chuan kan an nui dun leh rih a. Hetianga infiam pah hian khawdai chu kan thleng ve mai bawk. U Sai, khawilai nge kal an tam tawh em? U chhunga'n UMA President Pu Sai Hminga chu zawt nghal a. Khawtlang hruaitute leh pa upa lam te pawh an lo awm nual a. Ramri lui kam Tawitamualah khan a ni awm e, amah ngaihtuah awm deuh vangin rawn thleng hmasa apiang an kal nghal zel a. Mi 30 vel an ni tawng a, Pu Sain a lo tih chuan kan kal zui ve nghal mai bawk a. Reife kan kal hnu chuan kan thleng thui thawkhat tawh hle a, kan hma rawn thawm thla nak nak kan hriat hnu chuan thui lo te kan kal leh tihah kawngkawiah Pu Engmawia zawntute nen chuan kan intawk a. A zawntute chu kan han chhawk ve nghal a, hetiang hian khaw lam panin kan zawn haw zui ta a ni. Chutianga kan inchhawk zak zak hnu chuan khua pawh kan hnaih sawt ta khawp mai a. Pu Saihminga hovin mi tam zawk an rawn kal ve mek a, nula te pawh paikawnga plastic phur leh khai chungin an rawn kal ve bawk nen. Patling leh tlangval thenkhat te chuan an lo fiam zui nghal bawrh bawrh a. Khua kan hlat tawh lo bawk a, upa te chuan chawlh an rawt a. Pa Engmawia pawh che tha thei lo tih loh chu a harh thang reng viau a. Nula ho tui sem chu patling ho chuan an chhaih nui ar ar reng a, thlan tla hluam chung pawhin chauh leh ha reng reng kan hre chang lo a ni ber e. Ka rin loh deuhin Hmingtei leh Muanteiin rawn tel ve a, an chawi vel pawh hmuh nuam khawp mai. Tlai ni nem a ni tawh bawk nen, helai ramhnuai dai raia han thu thah dam siai siai nen hian inchawih riau nan nei tlat tak a hriat chu. Dam man hi van awm bik tehlul em? A phawk zual deuh te fiamthu nuihpuiin kan thum leh hak thin a. Nula hmel thar tih takah Muantei an han chhaih lai deuh nui chunga rawn hawi zeuh nen kan mit a intawng fuh mai zawng. Rei lo te chhung lek mah ni se kan lai ve ve in ka hria. Innuih tawn sak chungin kan hawi sawn rang ang reng viau a. Uaime hruaitu ten kal an rawt takah chuan khaw lam panin pa Engmawia chu kan zawn zawm leh ta a ni. Zan dar 11 a ri dawn hnai tawh tihah pawh chuan ka la harh tha viau. Ka muhil thei lo chu Facebook ah ka lut a, biak tur nei mang si lo hi ka online mawl ve tawp a ni ber. Ka friend request zawn ka en chu ka rin loh takin Mamuani lo ni a. Ka confirm hnu chuan pa Engmawia kan zawnna a rawn kal ve te. Khatia kan innuih tawn lai vel te kha ka ngaihtuah zui neuh neuh a. Nula fel tak a nih ka ring. Hmingte inleng tura min sawm lai te pawh kha ka hrechhuak leh uar uar bawk a. Kan khuaah chuan a khawsa thei ber te zing ami nih vang pawh ni mahna, an chu kan hnai tak te tih loh mihrang deuh hi chuan kan pawh lutuk lo ti mai lah, an ni erawh hi chuan tha a an fel khawp mai. Chutiang vel ka ngaihtuah lai chuan inbox message ka dawng a, Mamuani lo ni tlat. I mu tawh em tih min lo thawn chu ka chhang nghal. Hetia min lo be hmasa mai hi mak ka ti ruang reng a. Zak thei lo ka tihna lam ni loin tukinah kan inhre ve chauh a, pa engmawia zawnna kan inhmu leh kha ni mai a. Hetia mi rawn biak hi ka rin loh lutuk vang zawk a ni. Ngati ngei lo len lo, Hmingtei paw'n i lo len a ring a nia tia min lo thawn leh chu chhuan lam tur a vang ang reng viau a. Nia, zanin chu ka chau deuh a, ka leng chhuak peih ngang lo ni tia dawt kan sawi nghal ringawt chu kan ngaihtuah nawn leh chuan ka inthiam lo viau. Pawilo, thu dik leh dawt hrilhin kan inkar a nghawng phah dawn chuang lo tiin ka inhnem chawp ta ringawt a. Ah, in nuin len a phal lo ni lo maw? a tih chuan kan nui var var a. Len phal lo tu neih ve tei ka chak tih ka thawn chu engtin emaw ni hian nuam ka ti ru riau a. Mi rawn chhan leh hun nghak pahin tlangval a pumpa ka mu nui sung mai lo mawle. Rei lo te ah min lo chhang ve leh a, message a lo luh rual a ka en rang lutuk hi ka zak leh deuh si. Duh lo sa teh mai la ka hawng miau tawh sia. Khar leh dan awm se tih te ka ngaihtuah ta mai mai a. I insawi single a nih kha aw, inkhaw tlangval ai lak ber an ti. Smiley a lo dah te nen chuan nui vur vur chunga chhiarin kan inbe chhunzawm ve zel bawk a. Kan khua hi nuam a tih thu te, Hmingtei te chhungkua fel a tih thu leh a khaw mite fakna thu a sawi te chu chhiar a nuam viau. Dar 11 leh chanve pelh ah kan duh tawk thei ta hram a ni. Sawi tuang khan Mamuani hi nula hmel tha tak mai a ni a, hmai sin si lo. Khabe zum lam deuh, mitmeng nelawm tak niin fit nga leh inches li vel a sang a nih ka ring. Khawpui nula lehkha thiam tih takah a veng va hle ang tih ka hrethiam mai bawk. Khang kan inhmuh hun rei lo te chhung khan a mi ziah awm ang rin dan tawk ka thiam ve a. Ka ring dik vek lo a nih pawhin a tam zawk hi chu dik ngei ka ring. A engamah hma chuan min duh nih te kan ring nghal ngawt a. Kan khaw tlangval zinga hmelhriat hmasak ber ka nih vangin min lo be ve mai mai niang tih kan ngaihtuah kai chu a nih hmel ta zawk hlein ka hria. Mu mai mai teh ti rilru chung chuan mit ka chhing lui ta daih a. Khuang chawi thla kan chuang kai ta bawk nen buh sengin chhungtin kan buai ni ber a, la seng ve lo te pawh buh vengin an buai ve hle tho. Pit leh vaki rual buh lu chu tum han thlawk dalh dalh thin te hmuai erawh nuam phian lawi a. Hetiang hi thingtlang mite hi chu kan kum tin dan a ni. Thar rang tuh te chuan mim kut thla khan an seng zo vek tawh a. Chutianga buh seng leh chil bakah a chhek te kan zawh fel hnu chuan lo vah leh hma chu kan awl ve deuh ang a. Christmas pocket money tuak nana lui kal emaw, vaithang kam emaw, inhlawhna remchang hmu apiang thawhna hun kan nei a, thian zaho chuan eng hna pawi thawk ila a hreawm ngai reng reng lo. Zothan, Mamuani kha bem ngei ngei rawh, a duh che tih ka hria. Kei, Lalnunpuia hian meng da va diar pah hian Lalnunan a lo ti a. Pathian i tlai ni a, kan khawchuan chunga khawthlir tlangah Rawl damdawi kan han cheers pek a, midang lo leng an awm ve nual a, hmun biru deuh laiah kan awm thung. Thingbuk hlim dai nuam tak leh thlifim thawt heuh heuh te, tlai ni tla tur eng dul lam tawh te chu a inchawih bawk nen hmun nuam tak zawng a ni ve chiang a ni. Engtinge tih kha e ka hre leh si, Mamuani hian maw love at first size an tiang khan a duh che i hria maw? Lalnuna bawkin a lo tih leh chuan kan nui phuh deuh thawt a. A rui apianga tawng sak deuh thin leh an thu bu lak lak mai te nen hian ka nui lo thei thin lo. Ruat a insum zo tawh lo pawn irh deuh pup pup chung hian, Lalnun, love at first night an ti aw, i hre thelh thei ve siah. I sawi huai thei bawk si e lo tih rualin, Ruat hnapa ve ka duh leh love at first star pawh ka ti anga, i sawi dik bik lo, nui hak chung hian Lalnunan a lo ti a. An han inhnial chhunzawm leh rih a. Ngawi teh u, u chhunga na hriang, in sawi dik lo ve ve tih leh u chhunga lo nui suk suk en ka rual chuan ka sawi pei lo e a, a lo ti deuh tlat a. Kan nui nghal hak a. A nih leh a dik chu min hrilh a, nang chu pawl 12 thleng i zir bawk a i hriang chu tiin Lalnuna leh Ruata chuan min tur zawm sek bawk nen. E, pawl 12 fel hi a ropui lo emai, kan intluk tlang vek. Inhresual mai mai nih kha. Love at first sight kan tia. Vawikhat hmuhna inhmangaihna hi ni en tia lawm. Ka sawi fiah thiam bik chiah lo ka tih chuan an lo bu nghat nghat a. Haw teh ang u, saw ni pawh hniam tawng tuk. Khatiang love at first fight tih mai mai ho e mai u chhunga na lo tih chuan kan han nui leh rih a. A dik chiah, khua thim chuan u chhunga kan hmu thei leh lo ang. Lalnunan a lo tih rualin, in pahniha zawn cheu ka peih lo nia Ruatan a lo ti ve leh bawk nen kan vai nuih zo leh ta. Mamuani bem tura Lalnuna leh Ruatan min chah leh mawlh mawlh chuan inawm lek lek zawk a ni. Mipa ti ti tih takah an han sawi zui phei chu kan nui tet tet hlawm a. Chapona lamah lo ngai lo ula, kan khawvel zim te ah hian tu dang mah hi kan ngai bik lo tih hi ka hre thar thin. Kan thian ho hi fel tak kan ni lem lo a, zuin zauh zauh te kan ching ve a, mahse awm loh chhung chu kan in lo thei tho. Zu ruih vangin buaina kan siam ngai lo a, kan ruihna tur lei nan ruk kan ru ngai bawk hek lo. Kan inhlawhna atangin kan inthawh tawm mai thin a, sual hle mai la kan rilru erawh chhe bik chiah lo a nia. Insawi thiam ka tumna lam ni lovin kan mize dik tak hi chu kan thiante emaw thenawm hnaite emaw hian an hre chiang thin viau. U chhunga hi kan khaw tlangval tlawm ngai ber lo man vawi thum dawng tawh a ni a. Ani zarah hian khaw mite fak pawh kan hlawh ve ti ila dik ber ang. Keini aia tha leh fel hi kan khaw tlangval tam zawk an la ni cheu bawk awm e. Zote lo haw vat teh, hei i pa ni khaw hre lohna tlu thut a, a la biak thei loh. Kan thenawmpa Padenga thu min hrilh chuan min beng harh hawk ni mai hian ka hria. Enga? Aw ka lo haw nghal ang. Phone dah ka rual chiah tiah enge ni U Chhuan a lo ti ve nghal bawk nen. Ka thiante pathum leh midang awm ve te pawn min thlir zui thap a. Sahmul pha thla tir lam kan chuang kai tawh a, kan lenna tur hre lo hall bula kan awm laiin zan dar riat a ri dawn hnai tawh a. Chutah chuan phone call ka dawng a ni. Thil awmzia ka hrilh hnu chuan hmanhmawh takin kan in lam kan pan zui hlawk hlawk a, ka lungphu a rang a, ka hlauthawng tak zet. I rilru ti hah lutuk lo la, pa biaka chu engtin mah awm zui bik em nang? In kan pan laia u chhungan a lo tih chuan thian dang te pawh chuan min lo hnem ve sap sap hlawm a. Hall leh kan in hi a inhlat vak loh bakah hmanhmawh taka tlan titih kan ni bawk nen kan in pawh kan hmu thei tawh. Thenawm hnai pungkhawm te ka hmuh rual chuan ka hlauthawng zual sauh a, kan thlen rual chuan ka tlan lut a ni ber mai. Thutthleng se ka pa mu khung reng chu ka nu leh midang te chuan kovin a kut leh ke te an lo dawm chiai a, keipawn thut chilhin ka ko ve nghal chul bawk. Pa, ka awi hre thei em? Pa, ngatinge hetiang hian awm tiin ka men tuau tawh a. Padiangan thil awmzia min hrilh pawhin ka ngaithla fum fe thei lo. Ka pa chu koin a kut hum ruh tlat chu kaih pharh tumin ka bei a, rawl tawp tak meuhin ka au a ni ber a, ka mittui pawh far ta hial. A rang thei ang bera damdawiin panpui a tha ang, hei hi chu doctor te chan a ni, health worker U Dingpuiin a lo tih chuan Rokima lo thleng tep ang, yma secretary U Venhiman a lo ti a. U Rokima hi kan khaw sumo driver a ni. Reilo te a sumo lo thlen chuan ka pa chu zawnin a seat lai kan dah hnuah U Venhima leh chhungkhat hnai te nen Lunglei Civil Hospital lam chu kan pan ta a ni. Hetiang nikhua hian kan khua lirthei nei te hi an hlu zual thin em em a, tute pawh damdawiin panpui ngai se phut let nei miah loin an lirthei an thawh phal em em thin. Petrol man emaw, kuhva leh cigarette emaw an leina tur pawh pek tum mahse la an la duh ngai lo. Pathiani tih loah chuan an service reng thin avangin an taksa pawh chau ve thin viau ang tih chu rinawm. Chutiang a nih lai midangte tana an inpekna leh an tlawmngaihna te hi ropui a ni. A chang chuan chawlhni a damlo an phur chang pawh a awm a, kan mamawhna zawnah an tlan chhe ngai lo ti ila a dik ber awm e. Biaka, i harem, tiin ka nu chuan a kha tawkin ka pa chu ko deuh reng a. Mahse ka pa chu la biak tlak meuh lo tih ka hre ve reng bawk si a. Sumo seat hnung berah chuan hlauthawng takin ka thu tawp a ni ber. Kha, a hma ai chuan a zia deuh tawh lawm. Damdawiin kan thlen hunah doctor ten an enkawl mang a, a dam vat mai ang. Padenga tawngkam chuan min thlamuan deuh chuan ka hria. Kan khua leh lunglei hi a inhlat hran lo a, kawng a tha pangai ve tawh bawk a, kan tlan chak ang reng khawp mai. Hlauthawng leh mang ang ta na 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 chu rilruin ka tawngtai mawlh mawlh ringawt a. Kan hmanhmawh bawk a, darkar khat ai rei deuh kan tlan hnu chuan Lunglei Civil Hospital kawt kan thleng a. Casualty ah ka pa chu kan zawn lut nghal a, doctor in a buaipui lai chuan pawnah kan chhuahsan vek a. Rei vak lo kan thut hnuah kan khaw sumo pakhat zawk pawh lo thleng ve chiah. Kan chhungkhat te leh ka thian pathum te chuan min rawn thlamuan viau mahse, ka thinlunga hlauhthawnna awm erawh a reh thei tak tak chuang lo. Mahse hetia ka thiante an rawn lan ve tak ai chuan tlemin ka thla muang deuh a, min hnem dan thiam vak lo mahse hetia ka bula an awm ringawt pawh hi tawk viau a ni. Zoa lo kal teh, minute sawm vela ral leh hnuah ka nun a lo tih chuan casualty chu ka pan ve nghal a. Hei, i pa damdawi hi va lei lawk rawh, an admit dawn a nih chu. Zunthlum leh thisen sang a lo nia. Tunah chuan i pa pawh zia deuh tawh e, a lo tih zawm leh chuan ka thaw veng huai a. Lehkha leh pawisa min pek a rual laiin U Chhunga chuan, Khawi, kan va leng e, pawisa kha chawk rih rawh. Nupui, a lo ti a, kan hrethiam lo viau. Midangte pawn ka nu chu pawisa an pe zui sap sap a. Tang ve viau mahse a bag an dah luih tlat avangin a. ṭang tlang thei hek lo. Lawmthu a sawi mawlh mawlh ringawt a, an ṭhatna hi keini chhungkua hian kan rul seng mawlh lovang. Chhunga, Khuai pawisa nge in lei ang, hei pawisa ka ak reng alawm, ka nun a tih pawh chuan, A ngai lo, thil danga in la mamawh ang, tiin an ṭang tlat a, min nam phei zui rawk rawk bawk nen ka kal lo thei lo. U chhung, mamawh viau mai la, in pocket money tan in khek zawk rawh u, hete in hmel ka hmu ringawt pawh i tawk lutuk a nia, tiin ṭang ve viau mai la, min ngaithla duh tawh hauh lo. Damdawi zawrhna bul kan thlen ve leh, Kha, nangman lei rawh, u chhung an cheng sangkhat zanga min pek rual chu ka la thei mai chuang lo. A chhan chuan neih chhun liau liau cheng zanga theuh a inthawh ṭawm tih ka hria a, awlsam taka laksak mai chu ka thei bik lo a ni. Engtik aṭang khan nge ṭhiante ṭanpuina i mamawh loh tak a? Nge i ṭhiante nih hi kan tlin lo zawk? Vui titih deuh tak chuan u chhungan a lo ti a. A tlem deuh vang hi em ni? Ruatan a lo ti ve leh khauh a, Ni lo ve. Khawngaihin khatiang kha chuan ngai lo teh u, ka lawm tak zet a nia ka ti thei hram a. A chhan chu ka hnuk a ulh hial a ni. Lawmthu sawi ngai lo, va lei vat rawh. Love at first sight hi pawh rawn thleng tep tawh ang, nui sung chunga Lalnunna na lo tih chuan ka meng deuh kawk a. Mamuani hrilh ve ringawt elaw ka tih rualin kan nui ho leh ta nge nge a. Damdawi chu ka va lei ta ngei a, cheng sangkhat zanga chuan a daih mah mah a ni. Pawisa hman bang pek ka tum leh ṭal chu min vaw hlum nghal duh mai hmel an pu. E, hei Miss Mamuani rawn lang ve hlawl mai. Zothana khan a pa chanchin chu hrilh mai sela, U Venhiman nui chung hian a lo ti a. Midangte pawh chuan an lo ti ve sap sap bawk a. Mamuani lah chuan jacket dum leh pawnfen tial chu inhmeh bakah lai deuh tak hian a lo nui var var bawk si a, a duhawm kher mai. Helaiah hian thuang u, Lalnunan a lo ti a. Parapet chung zawl pan chuan kan kal ve nghal bawk. Inbox a kan inbiak zauh zauh hnuah Mamuani contact number hi ka dil kha nia. Lalnuna hian engtinge ka pa dam loh thu hi hrilh ka hre lo a. Ka pa chanchin te hrilh a rei vak lo kan ti tih hnuah ward pangai a dah theih tawh thu min lo hrilh takah chuan casualty lam chu kan pan ve nghal a. Tikhan Rokima rualin va haw ve nghal la, tha takin in lo nghak rawh aw. Vawkchaw te kha lo pe la. A chhawng chung bera ka pa kan dah hnuah ka nun a lo ti a. Rei awm tawh lovin kan chhuksan zui ta a ni. A hnung bera Mamawni nen kan chhuk chu sawi tur avang ang reng viau a, ngawih reng lah chu dik ka ti chiah si lo. Mipa zawk alawm maw ka nih le? ti rilru chungin, Mamuan, i lo kal ve chu ka lawm hle mai a, ka tih chuan kan inmelh zawk a, rei erawh kan in en lo. Lawmthu sawi ngai hlei nem U Zothan, i pa pawh a dam tha leh vat mai ang a lo ti ve bawk a. In pa in a phal ni turah ka ngai, i rawn che lo bawk sia, ka ti chiah chu ngeiawm lo zeta min melh chung hian sawi ve ziah suh, single hi nuam ber tiin a nui zui var var a. E, in duh khawp in sawi hman ang chu maw? Mamuani chu kan rual hian phei ve nghal mai la. Damdawiin kawt kan thian rual a, u Venan a lo tih chuan, Aa, naktuk zingah ka lo kal mai ang, tluang deuhin in kal dawn nia. Mamuani lai deuh hmel hi a duhawm reuh mang e. A scooty dahna kan pan lai chuan, In khaw mite fel zia hi aw, ka hmel hriat lem loh te pawn min be tha em em vek a, min chhaih ve duh te hi lawmawm takin car leh atang chuan in kan rawn luah dawn a a lo tih zawm a, tute in nge tu nen tih amah ka en chu Pu Thanga in kha ka fah nu nen kan rawn luah ang, ka bula awm a duh tlat bawk sia laklawh viau mahse class eight chu inkhua zir zawm mai dawn a nih hi a lo tih hnu chuan kan inmang tha zui ta a.